le hei run moi sta deo tu sei turin miron som ve le kalom hle maya chuan run moi thok zong zong te chunga polom thu kan sei tak me me udwa hei elai muna pathian tu sei turami som thin te hi kan tan so na te lo ni ve na se me ma ti chuan tun huna hian pathian thu thin lunga omang te sei turin ka im bo se ya chulai chu kan sei ma sadwa tunlaya ka thinlunga pathian thu alang na se me ma ti chuan pathian thu hi kan ngai tu achian te po nga ya ka thinlunga churon om chu dam chung ne chia dan kan thiam dan tur chung chang te hi tun huna hian an soi kan du tak se ta dam chung ni kan chia thiam lo chuan kho vela hian kan nun na hi rei lo te a lo top thei thina wang hian pathian akai nga pa kan nun na zong te pathian akai nga tak zet ta poi min ka ria chulai chu tun huna hian pathian thu han soi kan du tak zet ani ti kha kan sei ma sa ani le pathian thu thiang hlim kan lo chia range sam number som kuana chang ku atangin chang som pani zovin pathian thu ilo ngai thlang u kan dam chung ni te zong hi thin rim na aral thina kan dam chung kum te hi thon thu angin ati top thin kan dam chung kum te chu kum som sari ani theya chakna wain kum som riat po ani theye nima selare na chu thorim na le lungai na mai ani aral thuaya keini po kan thlok bo thin ani he tuinge athin urna thil di theizia ria nangma tri tur zia anga ithin rim na chu hria le kan dam chung ni the chia dan min zir tirang che fina thin lung kan nei pha hial na turin ti lai kha kan chiar de ani lalpana thu thiang hlim kan chiar te malmi som sak ro se hei voini a hin ka soi to ang khan dam chung ni chiar dan kan thiam dan tur chung chang ten soi kan du a khovela kan nun kal ze la hian dam chung ni chiar dan kan thiam lo chuan pathian kan bela pathian kan rin chan tlat lo chuan kan nun na hi kan nun mek na hian thilhar sa kan chung aron thleng thei thini ka hria chu wang chuan dam chung ni kan chiar thiam a poimo zia chung chang hi voinia han soi kan du tak se ta chu ti chuan karon chiar ta ang khan sam ziak tu hian dam chung ni chiar dan thiam tura poimo zia chung chang hi fia takin mi han hrila sam ziak tu chuan kan dam chung ni zong te thin rim na in aral thina kan dam chung kum te po hi thon thu angin kati top thin atia ka dam chung kum te kum som sari ani wa chakna wangin ani theya som riat po kai ni thema se areina chu thorim na le lungai na ani atia chu ti chan to voini a hian kan dam chung kum te hi reilo te aral le meidon si wangin khovela in dam chung ni chiar dan kan thiam a poimo a khovela dam chung ni kan chiar thiam lo chuan khovela kan du dan anga kan nu na pathian shalo le ka dam chung ni chiar thiam no kan nun chuan kan nun na hi pathian bel lawa om chuan he kan nun na kan taksa hirei lo te aral le si do na wangin khovela hian beidong le mangang takin kan room thina ni ti hi bible a po kan mu thinin ka hria chu wang chung khovela hian engtinge dam chung ni kan chiar thiam dan kan ngai tuang pathian tharang mi pathian mi kan ni hian dam chung ni chiar thiam thei po ni chuang lova amo miau sa kan ni amo khovela sum tam tak kan nei wang rotin dam chung ni chiar thiam thei po ni chuang lova mi hian in thatak tak an ya sum le pa ro pui tak tak an ei pon adam chung ni chiar thiam lo chung khovela hian anun hi anuam thei lo renga khovela nun nom tak tak hi anuna athleng thei ngai lo wani samsiak tu chuan tuin nge thin urna thil thi thei zia hria nangma tri tur zia angai thin rim na chu hriang le kadam chung ni chiar dam men zir tirang che fina thinlung ka nei pha hial na turina ti chung chang hi ngun taka kan ngai tu angai ka hria khovela hian mi hian dam chung ni chiar thiam lo chuan anuna hian pathian la thlat lo chuan anun hirei lo te atom don si wangin khovela hian dam chung ni kan chiar thiam poimo zia hi kan chena poimo takzet setting ka hria voini a hian dam chung ni kan chiar na konga hian mi hian anun zong a pathian a bel lo chuan emo
anu na hem pathian a shia reng lo chuan khovela mi ho sa po ni ma se khovela in tha lo tha po in le lo tha po na in anu na hian eng ma mo lo vidin shema seng dam chung ni chia them lo chuan khovela hian mi khong ai thak ani tho mai ni mi singa kan nun hi kan hun kal sel tu ra hian si sel na thalal pan min pe a te chon dam na thalal pan min pe a khovela hian kum som riat kum som sari po kan lo kai ni thei chu tiang zong zong a chuan mi hian pathian tel lova pathian tharau tel mi lova anu na pathian tel mi lo dam chung ni a chiar ani ngat chuan anu na hian khovela nom na le ro pui na le a thamon a mu lo reng mai ni amera zu khovela hian mi hian simle pai nei lovin khovela re thei takin nung ma sela khovela hin in do en in le lo tha po lo nei lo po ni selang anu na hian pathian dam chung ni ya dam chung ni chia thiam ani phat chuan khovela anun hilal pa hian aveng tat thri na ni chut yang lal pa ven nun kan nei chu poimo tak setting ka ria a julai chu kan sei le do ani sam siak tu po hian kan nuna dam chung ni chia dan min zir tira kan chia ang khan kan dam chung kum te kum thon thu angin atop thri na kan dam chung kum te hi kum som sari po kan kain thei chimi chu sam siak tu sak na wang hin ati chak na wang kum som dia po kan lo kai po ni thei amero chu chutiang kan chak na zong zong ta chu pathian min pe kan ni ti kan share teng a poimo ni chutiang ani lo chong kan dam chung ni ya hian pathian telova inun iman phot chuan khovela hian thamuang takin lo leng thin ma la chutiang thamuan na zong zong chu arei ngai lo renga mo dam chung ni chiar thiam in ngain khovela nuam satakin kan nei te po hi chen thin ma ila khovela hian chutiang zong chu rei lo te aral le mai don si wangin rei lo te a i ro pui na zong te i moi na zong te i thei na zong te mo he kan tak sa moi lai kan moi na zong te lal pa laka hian eng ma ani lova chimi chu rei lo te a aral le mai don si wangin chu wang chu kan nu na hin dam chung ni kan chia thiam tak zet a poimin ka hria a sam siak tu po hian anu na hian a in te a anu na hun kal to zong a podam chung ni lo chia thiam lo po ni mai thei amero chu angai to tawang lalpa kamamo em che a nang lo chu khovela beltur ka nei lova nang lo chu khovela hian kadam na om chuna om lova dam na dang reng ka nei lova chut yang dam na chu nang ma chawi ni lal pa nang man khongai takini tharawi min rueng che ati na ang tuk deuh tho ani mo sam siak tu hian lalpa kadam chung ni chia dam min sir tirang che chut yang min sir tirani chuan khovel fin nahi tam tak nei lo ma ila nang ma fin ka lo nei pha hial thei nan ti in pathiani a aw na se em mai ani chut yang anun cho ruak em lai chuan sam siak tu hian lalpa khovela hian kanun na zong se kum som sari pa lo kai ni seng chut yang ai sei po se lo dam po ni ila khovela in nang ma lo chipel tur kan nei lova chu wan chu kanuna hen lalpa khovel thil zong min pe thak sak la kanuna in dam chung ni chiar thiam thei durin nang ma thara win lalpa min suai ro ati na ang tuk deuh tho ni chumale chut yang nun chu kan nei poimo tak setting ka hria a mi hian khovela hian dam chung ni chiar thiam lo ni phot chuan mi ngai sa ni ma se khovela in ro pi tak po lo nei po ni seng khovela hian anu na hian ro pi takin mi ten lo ngai sang thin po ni seng dam chung ni chiar thiam lo ni phot chuan lalpa ngai mi ro pi ani thei lo hrim ani mo ngai to chiang te ang kanuna hian khovela mi ro pi tak lo ni lo ma la zin na sang tak zir lo ni lo po ni se khovela inuna hian IG lo sang lo po ni se pathian bel mi ini phot chuan lalpa hian khovela hian ro pui takin choi moi lo che po ni se nakina rei lo te a lalpa ram lo theng tu ra hian lalpa ram I theng don ani ti na ni chumole chulai chi poimo khop mai chut yang nun chu kan nei a poimo tak setting ka hria a chut yang din mun nei pakhat han lak chu kan du a zol nei sai bung som thum pariat kan chiar chuan
lal Hezekiah kan mu a lal Hezekiah chu lal pan ro pui takin Israel la achoi moya ahun kal to song song ate po chu lal pan ro pui takin la a thut tirani chumole chutia pathian thara om pui mi pathian du dan timi ani lai mek chuan pathian thu chu ane lo thleng ta a zol nei Isaiah amoza fapa chu pathianin Hezekiah bula vakal ta la I chung te lai kusak iam dan zong rel fel roti in pathian thu chu ane lo thleng ta a Isaiah chu Hezekiah chu afril ta ni ti Bible kan mu a chu ti chu Hezekiah ne da chu Isaiah chuan I chung te kusak dan tu rel fel ro I dam suak don lo I thinge ngei don thi tu afril ta ni ti hi Bible a in record thap me ni chu ti lal pathian thu aron thlen ta ka chuan a thin lunga chuan angai tu na se ma Hezekiah chuan athin lungte angai tu na siam thara ahun kal to song song a chuan pathian du lo song ati song song te po chu angai tu na se ma chu ti angai tu mek lai chuan Israel la pana chutir tan tir dan te lal pa hian angai tu chuat tir na se mai ni chu ti angai tu lai mek chuan Hezekiah hian ahun kal to song song a entinge pathian ronga bol da atho dan te chu angai tu na se maya abo chen na song song te Israel chung ro re la dik lo dawa che dan song song te po chu angai tu chu ken ram tat mai ani chu te thilunga siam lai mek chuan Hezekiah nun chu alo mang te ma anun chu pathian tel lovin aruak ni na hetat tamai ni ti chuan Isaiah ka aron soi chuak ta a puan ta tuina puan azial angin kan nun nei ka ziala ani chuan thembu angin mi chep chum moka nangin ni khat le zan khat thil tuwa kanun iti topa atia anun hi athapang ma nakin loka thidon ti sia chutiang anun chu thidon ai ngai lai chuan Hezekiah nun hi aruak ma pathian tel lawanun kha zuam lo ringot mai ni Hezekiah hian an soi kal sa zela Hezekiah chuan vamure mo kang lai mo angin ka ram chura angin ka ruma chunglam thir nan kamit avai zauta olal pa de che khom hinang man ngatinge iphal nangin abulmin tum sakang che enge ka soita kang o atin Hezekiah chu pathian a belta a ti chon lalpa mai cha ma khala mangang min pathian chu a belta ani ti kan ria ani Hezekiah nu na hian thilro pui deuh hi om tat mai ni Hezekiah hian anun hi top don te sia chi hian enge anuna hian lo thleng ta athin lung chapona tlang sangom song te khalal pa ne na anda niam ta chu ti chon Hezekiah hian athin lung chapona tlang sangom song te khalal pa hian anda niam ta anuni thimai tur ai ngai lai khan pathian a bel lo theilo vina sia anun chon lalpa chu an bel ta tak mai ne chomale lalpa fikinom ro se chu ti Hezekiah lalpan bel tak tang mai chu pathianin anun chu alo hreta awo song te mang an awo song te khalal pa na longai thak sak ta ni ti kan mobile bula hian avaro pui te lul te ro chu ta jang sai tur ka nei ngai to chiang wang ta ila he kan nun hinak tuk lang ma hian thidon tang se amo kum chan ven huwa hian pathian thu lo thleng se kan huna hian kum chan ven huwa hi enun he top don ti hi pathian thu lo thleng ta sen tinge enun hi man ta kang le Hezekiah hian anuna top don ti sia chia hian lalpa chu bel ati Bible chuan lalpa bel tangat ngata kanun hi lo thidon tang se inun hian lalpa bel don nge khovel lama hi te tan zel don ti te ngai tu thamat ling ani kanun hi lo top don chuan kan mangang mang mo nak tu kan lo thi don ani si chuan zan khat pe kan mutui do don lo te chiang reng mai ani chutiang akonom lai chuan lalpa kan bel lo chuan kan nun nei lo top dona chutia kan nun nei lo top don ni si chuan pathian bel chau lo chu khovela ti tur dang kan nei to lo reng mai ni inun hi pathian la ka isiam tha ani lo chuan pathian la ka kan siam tha kan sual na song te simal lalpa kan pani si lo chuan lalpa ne na kan thing don lo ti chiang tat me ni Hezekiah po anu namang ma chutia anu namang lai chuan lalpa chu an bel ta tak pathian thu chu da pathian thu chu Hezekiah bula lo thleng le ta Hezekiah I trong trai na zong te ka lalpa na sia
ka seve ka atia Isaiah chon Hezekiah chu an hil le ta pathiani bel na zong zong te kalal pa na sia chu wang chuan pathiani bel na zong zong wang khan inun po thimai turani lai khan pathiani bel lal pa na ngai dam cha inun hi idam kum zong zong hi lal pan kum som pa na pa sai don ti hi lal pa thu chu aron thleng le ta ni awaro bi te lu lem tro Hezekiah nun hi kan sira poimen ka sia lo ro pi te kan ya chapo thei ani tro khovela lal pa lo ro pui te kan ruata Israel mi zong zong Israel tu ani lai khan chapo thei din muna dingreng lom mo le Hezekiah tro ma se su tiang zong zong chu anu la lo thlen ta ka chuan a chapo thei ta lova thidona ngai lai khan lal pa ne na tlom takin lal pa chu abel ta ni ti kan hri ani tro chu tiang nun chu kan ne poimo tak setting ka hria mi tam tak ten khovela lom nan zong tero khovela hi mi tam ten lom nan zonga sumle pai anga in chatak tak an nei tero khovela pathian ma mo mi ala vin hunan mang thin chutiang so rei lo te alim na ni te kan seda poimo tak setting ka hria he kan nun hian pathian kan bel tak tak ni lo chuan khovela ilim na zong zong te khovela inom na zong zong te ka rei lo te aral le me don ti isheda poimo tak setani mo rei lo te aral le me dona chutiang zong zong chu khovela nom na mo kan ti kan tlan thin tro ti chuan pathian ma mo lovin a rei tak tak kan tlana lalpa mai champo kan thleng lei thei lo wani himole khovela jing na kan ngai sang khovela mi ro pi kan ngai sang tro khovela hian mi ro pi te kan ngai sang ma chutiang ro pui na chu pathiana ro pui na ani si lo ani chamole chu ai chuan pathian mi nun pathian nei tak tu nun chu a om ngoi mai ni pathian mi te nun na chuan khovela ro pi te kin leng lo ma seng sumle pai tam tak po lo nei lo ma seng anun hi ka ngai lo wa mo khovela hian mi ngai ra the te kin lo leng thin ma seng anuna hian pathiana bel tlat chuan anun hian him lo lai nei lo wa pathiana bel reng awangin anun hi him reng thin ti na ni chumole apoi mo khom mai chu wang san voi ni hain dam chung ni kan sia thiam lo chuan khovela rei lo te kan nun alo top thei ti hi kan sia na poi mo tak setting ka hria chu wang san voi ni hian khovela inun kha top thei tun san lo ka poi mu hum thei ani chu tiang inun an lo thlen ma ngai be chuan kan dam chung ni kan sia thiama pathian chau kan bela khovela hian pathian lo che bel tur kan nei lo ti hreng chunga pathian chau kan bel thei nan kan nun kan siam that tak set a poimen ka chu kan sei du tak setani chu ti Hezekiah hian pathian ngai dam na ro bi da ka chan tak nu wa chuan anun chu chapo thei to lova anuna hian va in te ro puina tak tak om thei to lova entinga trong chota kan ti chuan Hezekiah lalpa ka sol na song song nang mani ngai dama kanun song song hin lalpa nang man thil ro bi tak min ti saka chu fang chuan kadam chung kuma hian zoite ten ka kal dem to nga ti ni chumole lalpa fikinom ro se anun hian khovela khan atu angina dai thot thei to lo ti na ni chumole Hezekiah so kanuna hian lalpa zoite ten ka kal dem to nga ti tat me ani zoite te kal dem hi apoi mo tak setani inun na khan pathian tel lova khovela idai bor ni chuan idai pel fo don ani mo pathian rong bol tu pathian tharau ni kan ni tero he zo rong khovela po hian thusil tu kan tam ma pathian rong bol tu kan tam zia te ngai to chiang tiang mi kan lo piang thara kan lo piang tharem pathian rong bol tu kan ni kan thang lian thuaya thu sai tu kan wanga te lul tero he zo rong khovela po hian rong bol tu battalion ni kan nei battalion thum atam tak ka soi seng lo chu tiang chu kan ne wang chuan thu kan soi sup amero chu he kan nun hian pathian bel tak si lo hian khovela zoram khovela he kan zoram chungai me po hian pathian thu chu moinan kan mang thin ani tero pathian thu moinan mang thin ni lova pathian thu hi keimanin thu moina chin ni lova atak taka pathian thu hi kan bela keimani nuna hian aron chen
taka poimo ti kan shia tanga poimin ka shia pathian thu chuan kan nun hi a eira langa tiro kan dei siam ton engai pa siam zo kan i wang hian pathian thu chuan kaima ni nun hi a chingral ze langa kan nun hi a zairal vek tur ti hi kan chena poimo tak se setani rongbol si ya pathian thu kan nun eiral si lova chapau takalal pa rongbol la kan tho ani si chuan reilo te kan mol phodon ti chiang reng mai ni voini an pathian thu a hian in tu ti ralila he kan nun hian kan dam chung kal zel tura hian kal dan min zir ti ro se ti hi ka thinlunga alian na se ma chulai chu kan sei chuak du tak se setani he se ke anu na hian pathian du dan hi alal na se ma anu na pathian du lo zong kha om tong hai lo reng thi tu ra anu lo po sei to nu wa chuan anun kha chapo thei to lova khovela hian chapo takin a leng thei to lova Israel ro pi tang ni thin ba seng anu na khan mi re thei tan hoi che da tam tak om thei to lova ni anun khan pathian a bela pathian chau lo chu moi na nei lo te ha chiang em ma wangin lal he se ke hian pathian chau a moi na ni atet ati a hria da wangin pathian bel tu anun zong kha alo siam thar ta ni chumole avoro pui te lu lem tro chulai chu kan hria teng appointment ka hria inun hi reilo te a top thei khovela hiani dam chung ni hi kum som riat po lo kai po ni lamo kum som sari po lo kai po ni la sam siak chu chu chakna wang ati a chutia gi changna zong chon lo thleng ta po ni la pathian bel nun in si lo chuan inun dam chung hum zong chu thorim na le lungai na mai ani don ti na ni chumole khovela hian kan dam chung kum zong te than thuang mai mera le mai se ni wang chuan kan dam chung kum te phim khur taka lalpa nen kan zo poimo tak setting ka khia chu kan sai chok du tak se setani inun hilal pa ni zo lova idam chung ni chia thiam lova inun ni dai bor chuan i taksa khana sana lo thleng thei ani o pathian rong bol tu po lo ni mai la kanuna hian pathian thina nei lova pathian nun keima ni a om lova pathian kan bel lo ni chuan kanun hiar sana tam tak lo tok thei ti kan thia teng appointment ka hria chu kan hria da poimo tak se ning ka hria inuna khan eng tenge dam chungni chia the mang ti kan ngai tu chuan tu fing the number pa kana bung saria chuan dam chungni chia them na chu tu fing ziak tu chuan pathian ti hi lalpa ti fin na pulani alo ti a inuna lalpa ti na nun nei chuan dam chungni chia thiam don ti na ni chumole lalpa fikinam ro se chu wang cham vai ni a hian lalpa bela lalpa chau ena chutiang me ni chuan idam chung ni polal mal tam taka som don se ti na ni chumole chu wang chami tam tak tan dam chung ni an chhe thiam lova anuna hian keima lalpa lalber se ti lovin mishing an ringa mishing ro puinan be la chutiang zong ta chu reilo te a lo choi le mai si thina wangin ato pa chuan an taksa lo lungaya thinlung mang le room zoi in an nun an lo mang le thin ti na ni chumole chutiang ni se wang san voi ni a hian lalpa chau bela kan nun hian lalpa ti tak na nun kan nei ani phat chuan kan dam chung ni lo reilo po ni se reilo te a lalpa rama kan cheng don ti na ni chumole lalpa fikinam ro se chu wang chuan voi ni a hian he kan nun hian lalpa lo ti tak se ti hi kan sei du ani dam chung ni sial thiam ko ha hian mi hian pathian rong bol tu ni vain dam chung ni chia thiam thei po ni ngot lovani mi hian sum le pai tam te kan ei wang rota dam chung ni chia thiam thei po ani chuang lovati ro mi hian in le lo tha tak tak an ya sum le pai tam tak an ei wang rota dam chung ni chia thiam thei po ni chuang lovani dam chung ni chia thiam na hi zir fin thei po ni chuang lova mer je pathian thu kan mu wa mi hian lal pa thi thin lung tak tak an ei chuan anuna lalpa thia om dan tu zong po lalpa ngatla ni chuan adam chung ni cho chia thiam don ti na ni chumole chutiang mi chu lalpa hian kal san ngai lo renga lalpa hian amang ngoi chang ni a po kal san ngai lova
alungai chang ni po lal pon thamuan thina ni chumole lalpa fakinam ro se chuti yang me den nun chu akang ngai lo khovela hian mo khovela hian achungar sana boron theng ma seng mi sing tor zo lo khopolo theng ma se anun hi pathian chi na nun anaya dam chung ni che thiamani phot chuan pathian anun hi alom renga khovela anun in vui vai na tam tak om ngai lo reng rong kan lo bola ni na ro pi tak tak kan lo nei pon ni mai thei chut yang mi kan lo ni pon mi hian dam chung ni che thiam lo ni chuan aduna khan ni na ro pi tak pon nei ma se avui vai ya anun khan lom na tak tak nei lova kau sana hian kau san pon ni se oi me pon ni se anun khan lom na tak tak nei lova avui vai reng mai ani chut yang nun chu khovela dam chung ni che thiam lo nun ha thak ani chu mo chút yang chu kan ni kha apoi tak zet zeta chút yang mi kan ni ani chuan kanin siam thar apoi mo tak zet setting kar hel chu kan sei du ani chút ti chuan dam chung ni chia thiam lo bible kan mu a lalte sia kanyan chon lal davida hi pathian in lala arwata lal davida nun hi atira chon ta pathian in tom takin om tira pathian a bel tak zet zeta pathian siak thi ta kha lalpan lalpa siak thi ta pathian siak ti ang chi ta kha davida hian angai sang ma anuna hian davida hian aza mai ani chudi son davida hian pathian siak thi kha za ma lalpan siak thi ma pon nun tloma nei de chuan pathian mi ta kha angai na mai ni mela chu pathian in siak lo thela la arwat chia khan pathian mal so matam ta ka dong chút yang lal pan mala som lai chuan alo lal lian ta zela alo lal ro pui ta zela chút yang lal ro pui ta kan son si pai hoi sen tam ta kan nei ral do mi tam tak po nei chút yang nei lai tak mai chuan lal ta in do hun lai lal davida hi ain do la vati bible kan mu te ro chút ya si pai hoi sen tam tak kral raman oma baselal davida hian lal ani akha hereng chungin in do lovin lal ina om ani ti kan mu ani chuti lal ina om lai tak mai chuan in chung alon chawa lal davida chu in do lovin in chung alon chawa hoya asipai huai sen urian pui in bol lai ka amutatlat mai tro chutia amita vu lai chuan enge lal davida chung alo thlengta in do hulai in do lo wangin amita mi chak na arom piang ta tat mai ni mi chak na rom piang ta de chuan lal davida chuan nu pui tam taka nei adu chuan nu pui te pa amut pui thei lai khan asipai huai sen tak ure nu pui cho i tat maya chuti i tak ta wang chuan a chia lo te chu ko tir ta ti bible kan hu ani chuti ko nuwa chuan lal davida chuan asipai huai sen ure nu pui cho lo mut pui ta alo rai ta ni ti kan sia chuti yang mai chu du to kho lovin sual tam tak anuna aron thlen nuwa po chuan du tok mai lovin athil ti sual chu thup tumin nasa takin ngai to na seng ta ni ti kan muwa lal davida chuni sipai hoisan uria chu an kau hong ta chuti uria lo hong huna chuan ha takin rali dawa chu wang chu pui bula vamuro atia ma se uria hian amudu lo reng ama thinlunga hian apu tani namna kha da tlat mai ani amadu talawate chuan lal davida chuan aswal thupnan uria chu ral rama anthon le a thatta ni ti kan mu ani chungai to chiang tem o chu ngai lo thleng kan ti chuan lal davida hian adam chungni chhe thiam la vatro ahun kal to song a chuan pathian rong bolna tam takin thok thin pathian party thi nei chumale mera cho lo ro pui ta ka chuan adam chungni chu lo chhe thiam talawa pathian en reng lovin aro puina chu alo chuang ta ta poni mai thesin chuti chuan anun kalsela chon dam chungni chia thiam tak lo wang chuan lal davida nuna chuan chiat alo thengta bo chena tam tak alo thengta ni ti kan mu ani chumale awarap thak tro chu enge san kan ti chuan davida chuan pathian a bel reng lova rong bol tu kan ni pon min ron bol so la ya rong bol lo om tai pathian mi te nuna hian adik lo renga keima ni sual hi aron langvat thin ti na ni chumole chu wang chuan
กันดำช่วงนี้เห็นริมจะก็ปะเทียนตันกันถอยปะเทียนดูดันอันนี้ฟังอินปะเทียนรองบอลดูลงมีรำเล่นนำชนบอลลังเตียงเชียขันวันนี้เป็นปะเทียนรองบอลกันถอนี่สิชวนตีตักเสด็จปะเทียนรองบอลกันถกตุรันดอนล้อมีตระอุปะเทียนรองบอลกันถอนกงอาเฮียนจลปอเทียงละวันนี้มีจักรเรานี่เราปอเรานี่ละอีไทยน่ะส่งลลปารองบอลให้ถอชวนลลปามาสมัยดงเซลดงตีนานี่ชั่วโมงเลยลลปาฟิกน้ำรอเซอเมรอจูปะเทียนมีเสียต่อดูวะปะเทียนรองบอลเราอินี่พัดชวนนังมาชวนคารอนนายเซลังอ่ะอีดูเราเทงหินอินุนเฮียนสวลข้าคอยไทยตัดเมนี่จุดไอจูอภัยมองคบไหมลลดาวิดาปออันนุนอุลุกเราดาวินดำช่วงนี้เสียเทียมเราเทระอุอันนุนเงเราเทงตาโบเชนันทเซเอ็มไม่ชวนเราเทงตาเดชวนลลดาวิดานุนเนี่ยรวกแต่เอ็มอ่ะลลปนักลสันตานี่ที่ขบายบุลกันมัวนี่อวราบทักเอ็มเทระอุลลปนักลสันนี่ชวนดาวิดานุนส่งคารวกเอ็มอ่ะอันนุนลลปาลลโตง่ายละวะสวลทุบทุมินตัมตะกตีอ่ะสวลที่เบลเฮเซลเดชวนอันนุนขันปัทยานาเบลเราเตละอันนุนมังอันเสียจุดาวิดาเฮียนโครัมชิมปงกันนี่เตติอ่ะอันนุนคารวกเอ็มอ่ะที่ชวนชิมีอันนุนรวกนั่นเราเทงส่งจูดำช่วงนี้เชียร์เทียมเราระอันนี้ตัดไม่นี่ดำช่วงนี้เชียร์เทียมเราวะดาวิดาเฮียนอันดำช่วงนี้ก็เชียร์เทียมเสเลิศแต่อินเดหุ่นไล่ขันรัลได้วิ่งกัลเวสอันนู้นข้าก็เราเทงเราแรงอ่ะอเมริกาจูดำช่วงนี้เชียร์เทียมเราวะอันนู้นขันปะเทียนเองแรงเราฟังอินเลิศแต่อินเดหุ่นไล่รัลดูเราวะอติอันนู้นขันทิลพอยตะก็เราเทงตานี่ดีกันมัวจูบันสันไฟนี่เฮียนกันนู้นดำช่วงนี้กันเชียร์เทียมมาไปหมดตักเสร็จเสร็จกันเรียจูไล่จูกันสวยเลยดูอันนี้ไกมานี่นุ่นชิมเฮียนลลปันรูปีตะกิมีเราด่าปนี่ไม่เทรองบอลตัวรูปีตะกินลลปันด่าเจ็บปนี่ไม่เทอเมริกาจูอันนุนกัลเซลตูระดำช่วงนี้กันเชียร์เทียมนะวันนี้พัดชวนรูปีตะกินเราเลี้ยงทีนปนี่ลลปันมีด่านเทียมด่านเทียมไม่นี่ลลปันมีด่านเทียมมันนี่ชวนกันคล้องไม่โดนตีเฮียเจียงแรงไม่นี่จู่ฟังชวนรูปีตะกินลลปันมินจอยมวยเซลเทนั้นดำช่วงนี้กันเชียร์เทียมกับพอยหมดตักเซ็ตเสด็จกันเสียจู่ไล่จู่กันสวยนั่นแหละดูนี่อันตัวเดียวนั่นสลัมมันนะกันหัวสลัมมันสลับเป็นเราไปถึงกันเสียมาลัลฟิงเลยเราไปถึงกันนี่อาจจะชวนโคเวลซงอินาฟินนะชวนเชียร์เซงเลยวันนี้ขโมยเลยที่เราจุดที่เราไปถึงกันนี่ไล่ชวนลัลปันอิสราเอลละอารัวตาเจ้าว่าพัทยันประคัตเจ้าเบตูรินลัลปันอารัวตาจุดที่เราเบียกซงฟังชวนลัลปันจอยมวยตานี่ที่กันเสียนี่ที่เรามาเสอดัมช่วงนี้เชียร์เทียมละฟ้าอารมณ์ไปเนี่ยส่งแต่ค่ะส่วนพันนั้นพังตาอาเซเวลมีแต่ส่งลัลฟันูขละละนุปุยอันไหนตักทำไมอ่ะสุดที่ยังมีแต่ชวนอารินน่ะส่งอันที่ดัลตาที่ชวนอนุนาร์สนาเราเทงตานี่ที่กันหัวนี่ตระอนุนาร์สนาเราเทงตาดาลัลสลามนักขันเราปุยตะกินปัทยันเบลที่มาเซงอาเราบทเสียตะกฟังชวนอาเรารำจูเรารำเนี่ยอาเราอินเทนตานี่ที่กันหัวอารับทักตักเจตานี่เองสันติชวนปัทยันประคัตเจ้าเบชินอันนี้ค่ะดูตอกลวินบ้าลไม่จามเตค่ะอนุปุยเดเบียกตัวเรียเสียมสักลัดเมนี่จู่ปัทยันอยากทิลปุยตักอันนี้ฟังอินอนุนาขันปัทยันข้าสารนัตักอันนี้ตลอดว่าดำช่วงนี้เชียร์เทียมเราตีนั่นนี่ชั่วโมงจู่กันนุนาเราเทงเทลัดเมนี่จู่ฟังชวนโคเวลาเฮียนปัทยันในตู้ปัทยันประคัตเจ้าในตู้กันนี่ฟังกันนุนาเฮียนปัทยันประคัตเจ้าฮิลลเบรเซติฮีกันจะมลดูนี่อินุนเฮียนปัทยันเบลลฟะปัทยันเจ้าเบลลฟะปัทยันเราทิลดังอีเบลนี่อินุนคำมังดอนที่เชียงแรงไปนี่ปัทยันเบลลฟะโคเวซุมเลยไปเราไปในเบลซังนี่อยากขันอินุนขันลุงไอ้นั่นเราเทงไอ้นู่นขันเชียนรับท่าตะก็เราเทงโดนะชุดที่เราเทงโดนสีฟังอินจู่ฟังสัมปัทยันกันเบลไปหมดตักเสร็จดิ่งกันเฮียจู่ปัทยันนู่นกันปัทยันกันนู่นเฮียนเราเบลเสกดูตักเสร็จตาชุดที่นู่นจู่กันในไทยนานวันนี้ให้กันเสียมทาร์ไปหมดอันนี้ที่ข้าก็ทิ้งลุงอารอนเลียนนะเสเอเมมากันสวยดูอันนี้
dot le a chuan Samsona chu Nazaret mi anu na pum chunga pai changa pathian ser san ania Nazaret mi sim pathian ser san pathian khongai na bel ruat taka lalpana a nge apom thap anni chutiang ani lai Samsona chu lo lian chhota zela asama zo de samsai ania Samsona chu chutia samsai chu achakna ni a pathian ruat ania samsai takin lalpan om tira asama khang bak me chem reng man lo tur dika pathian thuni top mai ani chutia om lai reng me chuan delili khan athe ma chuta athem ma chuan Israel fa de lungai na zong te ka chan chuak thin ani pathian in chakna pe a asam sai ka chakna ni a amero chu chakna ti shelavin ring lo mi te laka ain phal re tat mai ani chakna be kha delili chuan fiatumin Samsona chu athe ma anora atopa so Samsona hian achakna kha delili chu an fil tat maya ti chuan delili chuan amal chunga choimuwa amothel han chuna Samsona lo tan sakta ni ti kan mu ani awarap thagem tro he pa po en adam chungni chher thiam lawa adam chungni chher thiam seng chuan Israel mi te song ram chan na tur khan achakna kha lalpana lak bo sak don lo ti nani amero chu dam chungni chher thiam lo wangin achakna song po lalpan alak bo sak tat mai ni ti kan mu ani chulai chu kan ngai to chana poimo khom mai amaro chuan Samsona hian ralaka poni se seral fate veng hima mo si halenga bazat kha amana ati luma sakai bang dai te posom thina ni chumole melo se dam chungni chher thiam lo wangin chu tianga chakna song te chu nula pakhat bula ain phare ta ka wangin achakna song te chu anei tamia lawa chuti chuan mual pho takin alo boral tani ti kan huani mo lalpan amangai na zong kha ama khan om talo renga chu nge san khan te chuan dam chungni chher thiam lawa Samsona khan adungda khan pathian chau bel lovin mi singrin chanin nulamoi na mai awang khan achakna ka ral tani ti kan mutlat mai ani chutiang chu kan nuna hi alo thleng ve thei tlat ani ti kha voinia kan chu da poimo takzet sading ka ria voinia ka sai du tang bai chu khovela kan nuna hian dam chungni kan chher thiama pathian kan bel tak meu poimo kan nuna hian pathian tharang mi poni ila pathian rong bol tro pi tak poni ila he kan nuna hian ti sachang na zong te dam chung ro puina lem te hi are chuang si lova keimani himiron next soka chutiang so lo thleng reng don chutiang aron thleng reng lai chuan mi hian dam chung ne chher thiama pathian a bel tlat chuan anun hiya che thei don lo ti na ni chumole lalpa fikinam ro se chu wan chan voinia hian he dam chung ne kan chher thiama pathian kan be sai ani tlat chuan kan nun hi lalpa min om pireng don khovela hian ka sai tong khan ro pui takin kan nun hi om lo ma se khovela kan ai ji te poisang lo ma se mi hian mi fingai mi ngai lo ma se pathian bel tlat tu chu khovela hian re thei takin om thim mai la reilo te lalpa rama kan loi mai dona reilo te lalpan ramaron din dona ni reilo te a khen lalpa ramaron thleng dona chimi huna chuan chutiang nun nei tu te song dam chungni chher thiam ta song nun chulalpan malmi so manga te chuan reilo te a he kan nun kan taksa song hi khovela lo boral ma se lalpa rama kan cheng don ti nani chumole lalpa fukinam ro se chutiang mi kan ni lo chuan mo lalpa ro rel ni aron thleng don ani lalpa ro rel main ka ding pe lo ti ma la iding don tho chutiang choron thleng don na wangin khovel kan dam chunga hian pathian chau lo che bel tur kan nei lo reng kan taksa kan moina song te rei lo te a ral le mai don si wangin i moina ka moina sulal pa ani a khovela hian kan ro puin den song te lal pa chau ni a khovela hian lal pa kan bel tat lo chuan he kan nun na song hi kan dam chui lo top lo po ni se kan nun hi mi khongai thak pathian om pui lok mi a kan chang thei thlat mai ani
chu wang san voi ni ya hian he kan nun hian lal pa lo bel tata dam chung ni chiar dan kan thiama chu wang chon he kan taksa le kan nun na zong zong lal pa ta ni te sereng chunga dam chung ni chiar thiam to kan boss e poi mo tak zet zeting ge sia a voi ni ya hian ka u nau te zong te ngai to chiang te u khove la hin rei lo te dam chung ni kan chiar thiam hian naki na chatuanin kan nuam sadon ti hi kan sheda poi mo tak zet zetani dam chung ni kan chiar thiam lo chuan khove la hian nuam sadin lo leng pon ni ila lalpa rama kan cheng don lo pathian ne na kan theng don lo ti kan chian ra appointment ka sia chu wang san voi ni hain dam chung ni kan chiar thiama pathian du dan thereng chunga keima ni na pathian lal ber tura kan boss appointment tak zet zeting ka sia chu wang chuan galatia bunga chang som ni palia chan polan Krista i somi ta chuan an sual ngai tu na chu achang na chopin an kheng betta atia chu wang chu kai mani achang na song song hi aum reng don pathian rong bol tu polo ni fo thin ma ila kai mani a hian mi chang na song song te are don lo reng kai mani a hian pastor polo ni ma ila kai mani a hian chu tiang chu are don lo chu kai mani kan fight ve ngai tat mai ni chumole chu tiang kan fight lava ol sam deva pathian do lo dan a kan lo nun chuan rei lo te ya kan ro pina zong zong hi alo re zel don ani alo chuai zel don ani chumole chu wang chuan voi ni ya hian i swami ta chuan an sual na ngai to na te chu achang ne te chopin an kheng beta atia chu tiang kheng ben nun kan nei ya mo he kan taksa hian sual mi rom bei sok ma se chu tiang zong chu kan chang na zong chopa kheng betu kan ni khapoi mo tak zet zading ka ria chu tiang kheng betu kan ni a pathian du dan chawalal parong bona kan thoni phachuan he khovela hian mi ten min ngai sang lo ma seng he khovela hi mi ten min mi fak lo ma se he khovela hian mi ten ro pu te ke mi soi lo ma seng rei lo te alal para moron thleng don khovela hun tha kan nei tam to lo vani chu wang chon hun tha kan nei lo wang in khovela hian sim khur taka kan nun kan mana dam chung ni kan chiar thiama he kan nun kan man me khi rei lo te thon thung ra le mai thin ani wangin chu tiang kan nun top ma ngai mai chuan lal param theng tur kan boss e pai mo tak zet setting ka ria chu wang se inwa kan pathian lal ber se he kan nuna hian i suwa chau lal ber tura kan in boss e pai mo ti kha kan sei du ani chu kan ngai tu achina appointment ka ria khovelan rei tak dam tum mai dam don lo tun sa na hian imul hum thei kan taksa hian ar sana tam takaron thleng thei I taksa kan sarna na ron thleng thei chu kan nuna hian aron thleng thei reng ani wangin chu tiang po se lo thleng ma se pathian mi ta chuan anuna hian har sana tam tak lo thleng thin po ni se chu tiang zong vui vai lovin pathian nen an fight dun thina mo sum le poi nei me lo ma se re thei takin khovela hin lo nung thin po ni se pathian an nei phat chuan an lom na kang ngai lo wani chu wang chon voi ni a hian kan lom na kang ngai lo isua lom na mi min pe thin tu isua kan bel tata sai lo wala chuan ti henati ram zong lal ber ni a sual thunun kan ni ai chuan isua ke chon nei ka du zo ka ti apoi va poi mo ta lu lem trau khovela hin lal ber ni a ro pui taka oma sual thunun kan ni ai chuan re thei taka oma isua nei apoi mo zo chu wang chon voi ni a hian kan zawai mai hian pathian bel mi kan ni a dam chung ni kan chiar thiam apoi mo tak zeta chu tiang dam chung ni chiar thiam ta chuan pathian hena fina tam ta kan nei zel don ani sam ziak to chuan ka dam chung ni chiar dam mi zir ti rang che fina thinlung ka lo nei pha hial theina turina ti wangin chu tiang zong chu dam chung ni kan chiar thiam chon lal pamin ti fing zel dona ro pui takin lal parama kanom to don ni chumole chu wang san voi ni a hian kan zawai maya dam chung ni chiar thiam tur kan bo sai theinan lal pana thumal mi som sakro se